Ziaktu H Vanlalhuma, Havildar Zakhuma leh Pi Thanghliri te fanu upa ber ni turin Rohmingthangi hi November ni 25, 1957 khan khatih laia Assam ram tuna Arunchal Pradesh ni ta Jairampur khuaah a lo piang a. Laizawn nu pakhat leh nuṭa pali a nei a, Pastor Biaktluanga kutah baptisma a chang a, kum 1965 ah Jairampur atangin Mizoramah rawn pem chhovin West Phaileng khuaah awmhmun an beng bel ta a ni. Rohmingthangi hi Mizo nula tam ber te ang bawkin fit nga vela sang a ni a, hmai bial lam sampui hraw tak kir lek lek dar khuh tawk vela zuah thin, hang ngaihno bei kan tih ang hi a ni. Zirna lamah chuan Paul Riata pass a ni. A mizia, nu hlim thei tak, nui hmel pu reng mai, nuih duh em em, fiam dawl tak a ni a, mi tum ruh tak a ni bawk. A tum anga thil a kal loh chuan beidawng mai lo a bei tang tang thin mi a ni. Pathian kohna a hriat chinah phei chuan Pathian thu hi a atchilh a ni ber mai. Bible a ngaina hle a, a kalna apiangah a keng a ni mai. Tawngtai a taima hle a, a kalna hmun apiangah a thlen hlima tih hmasak ber thin chu biakin a tawngtai a ni. Lam a peih hle a, lam ngai lo mi chu a hrethiam lo lek lek thin. Kohhrana nghet tlat tute emaw hlim phurin kohhran leh hruaitute an hmu ro ngawih ngawih a, an thatpui tur nge tih lam aia an hlimpui tur zawng reng reng a vak vel thin te ang zia pu ve lovin kohhranah a nghet tlat a. Chu mi avang chuan kohhran mite leh hruaitute ngainat leh duhsak a hlawh hle a ni. Nuin vawng tak a ni a, chu mi hriatna chu diary a vawng tha hle a ni. Mihringte hian kan ngainat zawng leh kan rilru a awm thin chu eng emaw ti tal hian mite hriat turin kan hnutchhiah fo va, a then chu mite hriatpui lem loh thil te pawh a ni thin. Ani pawh hian a thil tih thin tam ber leh a khawsak dan hi a diary ah a ziak thin a. Chuta tang chuan Pathian tana inserh hrang thin, Pathian ram zau nana thahnem ngai em em, tawngtai taima tak, lehkha thawn ziak peih em em mai a nih dan kan hmu a. A tawngtaina hmun thlenga a chhinchhiah kil kel dan atang hian nu ropui leh chhuan awm tak a nih zia amah ngeiin a hriat lohin min hrilh a ni. Rawngbawlna a luhchilh dan, Pathiana lawmna a neih ang hi a nei ve lo te hnena hrilh a chantir ve duhna hian a nun a kaihruai em em a. Ram pilril leh motor thlen theih lohna hmuna miten Pathian thuhriat an mamawh zia a hre chhuak zel a. Chung miten chanchin tha hriatna remchang an lo nei leh Isua Krista rinna chang an hre lo chu a khawngaih em em a. Ramril lam apiangin an mamawhna a nasa tih a hria a. Mahse, chutiang hmuna kal thei an tlem a, kal vel a remchang lo bawk. Chu hna khirh tak mai leh huphurh awm tak mai chu a mawhah laiin a theih dan kawng kawng ngaihtuah kal a tum ta a ni. Hmun hrang hranga rawngbawla a kal kual hnuah kum 1983 khan Evan Nikhama Tripura a thawk lo zin chu rawngbawlna remchang inhawngah ngaiin a zui thla ve tawp mai a. An kalna tur chu Nikhama pawhin a huphurh pui hle a, chawmtu a nei si lo, an rawngbâwl dan a hau tak si. Chutianga ruahman sa pawh awm lova a kal ngawt tur chu a re theih dan tur a lo hmu lawk vek a. I rawngbâwlna tur ruahman sa a awm si lova min lo zui mai rawh a tih pawhin Rovi chu a beidawng duh chuang lo. Rovi chuan Lal Isuan a nun hlu tak sengin min tlan a, chu tlanna chu an la hre ve si lo. Isua hming avang chuan tuar chang ka huam hleinem, thih pawh ka huam asin a ti a. A rin Pathian kutah engkim a dah a, pawisa leh thawhna hmun ruahman sa awm lo mah se, Evan Nikhama chu a zui thla ve ta tawp mai a ni. Bru tawng a thiam nal em avangin Bru ho awmna Ulta Chhawra ah te, Tui Baklai ah te a thawk kual a, Thahnem a ngai em em mai a, a thawhna mite pawhin an ngaina hle a ni. Ruahmanna fel sa thawk a nih loh ang ngeiin thawhna hmun mumal lo leh ruaitu neih mumal loh changte a nei zeuh zeuh a, ni tam tak hlawh nei lovin a awm a, rethei takin hun a hmang thin. Mahse, chutianga a awm pawhin Lal Isua tuarna a thlir a. Phun nawi ngam chi ah a indah lo reng reng. Chutia ruaitu mumal a neih loh lai chuan TBZ ten Tripura ah thawktu an duh tih a lo hria. Chu chu panin Sangkhat zakua 83 atangin TBZ chuan an chawm zui ta a ni. Tripura rama tui taka a thawh lai hian West Phaileng kohhran hmeichhia ten an zuk chah chhuak a. Mahse, a awmna a pil ril deuh avangin lehkha thang chhung a rei a, hna diltute inlan hunah a inlan hman loh avangin midang an lo la hman a. Chu mi hnu rei vak loah Lengpui bialin thawktu an duh vangin a han dil ve leh a. A diltu dang nen that dan thuhmuna an ngaih avangin thu man vawr a, ani chu chak lo zawkah a tang ta hlauh mai a. Kum 1986 khan West Phaileng bialtu hruaituten Tuipui Bariuan-ah lo zuk chhuk phawt mai rawh an ti a. Tuipui Bariuan hi in 32 vel an ni a, sawrkar school an nei a, chutah chuan a zuk thawk ta a ni. He hmuna a zuk awm hi khawtlang hruaitute an lawm em em a, naupang pawhin school kal nuam an ti hle mai a, awm reng thei se an duh thu pawh an sawi nasa hle a ni. Hetia nghet lova a thawk reng mai hi a nu chuan a khawngaih thei hle mai a, a chang chuan a vuipui lek lek thin a ni. Mahse ani chuan, Ka nu, Lal Isua tuarna leh ka tuarna chu tehkhinin a nep em mai tiin a chhang mai a, mimal tlawmngaiin an tanpui nasa hle a. Mahse a nuna ropui ber mai chu Pathian a rin ngamna kha a ni. Chutia nghet lova a thawh kual zak zak hnu chuan Kum 1986 ah West Phaileng Pastor Bial Home Mission Committee chuan a nghetin Lamba Chhawra khua a thawk turin an la a. Dah nghehna inkhawm chu September ni hnih 1986 ah Bialtu Pastor CM Zalenthanga hoin nei a ni. Lamba Chhawra ah hian Hindu Pathian biakin Mandir hi khawdai femah a awm a, Mandir chu tereuh te a sak, mi pathum leng vel lek a zau a ni. Chu mandir chu ro hmingthangi chuan a ngaihmawh hle mai a. Tlaiah hian mite chu pangpar leh mawmbati kengin mandirah an kal thin a. A thawhna hmun ngeia Pathian dang betute khawsazia a hmuh chuan a rilru a tina thei em em a, zanah pawh a mut theih loh phah hial thin a ni. He mandir hian a rilru a kap em avangin Persang khua thawk Evan Thangmawi nen an hal sak ta nghe nghe a ni. An hal zan chuan an lawm em em mai a, Pathian fakin an zai a, an lam a, mi thenkhat chuan mandir an hal avangin an a a nih hi an ti hial a ni. A hun tawp lam, tui tak leh hlim taka Pathian rawngbawl a, a thawhna ten an ngainat em em reng lai chuan tuk khat chu tuipui bari tu a thawk Evan Lalhliran Zirlai bu thenkhat a theh chhuah theih avangin lam turin a school naupang Lila Bona kum 13 mi nen chuan Tuipui Bari tu panin an kal a. Aizawl atanga MST bus lo kalah chuan chuangin a thlen tawpna Tuipui Bari Centre thleng an chuang ve a. Tuipui Bari Centre thlen hma hian chakma pahnih Snebahan Chakma leh Rabi Ranjan Chakma te pawh an lo chuang ve nghe nghe a. Tuipui Bari Centre atang hian an kalna tur Tuipui Bari tu hi KM sarih laia hla a la ni. Chu chu kea kal a ngai a ni. Tuipui Bari Centre hi tlai dar nga velah chhuahsanin Tuipui Bari tu chu an pan ta a. An bus chuanpui chakma pahnihte khan an rawn um pha a. Khua tlai tawh vangin Rohmingthangi te chuan an lo thlamuanpui hle a ni. Mahse, an rin loh deuh maiin chung chakma pahnihte chuan Kem thum vel an thlen chuan an chhaih buai tan ta a. Rovi chuan Pathian thu hrilh te a han tum thin a, an ngaithla duh si lo. Chakma pakhat zawk Rabi Ranjan Chakma chuan Rovi chu pawngsual tum chuan a khawih tan ta a. Rovi hi a tang nasa hle a, a chak bawk a, mahse a ni hriamhrei nen atang a nih vangin a hneh si lo. Chutih lai chuan a naupang hruai chu Snepahan Chakma chuan a lo khawih ve mek a, Rovi chuan, Kha naupang kha chu zuah hram rawh u a ti lawm lawm a. Mahse, a nau hruai pawh chu rawng taka sawi sain a lu ah lung tumin a chhu a, a thi zui ta a ni. Rohmingthangi chu an pawng sual a, a koki ah a nghawng lam hawiin chemin an sat a, a hmuam hma hi cross ang deuhin a awm a, a thih dawn tep chuan thei leh thei lovin Lalpa a ti chuai raih a. Tichuan, Lal Isua vanga tuar mai ni lo, thih pawh huamtu missionary ropui Rohmingthangi chu hlim leh thahnem ngai taka rawng a bawlsak Lalpa hnena kal turin misualte kut tuarin a lo martar ta a ni. Rohmingthangi chu kan rawn haw ang a tih hunah pawh an lo haw tak mai lo vangin a zawn hna chu khawtlangin an thawk ta a. A haw huna an ngaih atanga nikuana ah Tuipui Bari Centre atanga KM thum vela hla ah a ruang chu an hmu ta a ni. He thihna hian mi tam tak rilru a tina a, amah lainatna, khawngaihna, uina zawng zawng piah lamah hnam rilru thlengin a chawk chhuak a, Zoram hmun hrang hrang atangin Rohmingthangi thlavang hauh tum Mizo tlangval rual an tlan khawm a, mahse kut em erawh inthlakna a thleng lo. A ruang chu October ni khat 1986 khan West Phailengah BRTF truck-in an phur chho va, a tuk October ni hnih 1986 ah Biak Inah ropui takin vuina inkhawm hman a ni a, bialtu Pastor CM Zalenthanga kaihhruaina hnuaiah vuina inkhawm hi hman a nih hnuin thlanmuala vui liam a ni ta a ni. A ruang hi post mortem a ngai avangin vur loin an vui liam a, a tuk October ni thum 1986 ah post mortem zawh a nih hnuin vur a ni ta a ni. Awle, tun atan chuan khati chin kha ni leh phawt mai sela, picture ka rawn hman te hi nula Rohmingthangi chanchin film tawi an siam a ni a, description ah hian link ka dah a, a en duh chuan kan lo en mai dawn nia.